Chairman, kan bialtu Minister zahawm tak Doctor Vanlalthlana leh kan Minister zahawm tak Pu B Lalchhanzova leh Pi Lalrinpuii te leh LMC lama zpm party a ka lungrualpui te leh helai hmunah lo kal khawm an ward huam chhunga leh a pawn atang te pawha zpm a kan ka lungrualpui te leh mi dang dang lo kal khawm te helai programme hmang tura in lo kal khawm hi chungah lawmthu ka sawiin chibai ka buk a che u. Hei vawiinah Pathianin hun tha min siam sak leh a, hriselna tha nen Pathian hnenah hmasain lawmthu ka sawi duh a ni. Pathian leh kan party hruaitute duhsakna changin hei in hmaah ka lo ding thei a. He kan hma lawka IMC Corporator inthlanna lo awm tura candidate ka ni thei hi ka phu lo ka intiin ka lawm takzet a ni. Hei vawiin hi chawlh a ni a kan hriat theuh angin chawlh kan hman chhan hi Doctor BR Ambedkar a birthday a ni a chumi den chhan a hman chu a ni a ani hi hmeichhia te an dikna leh chanvo ahh lama. Nasa taka hma lo la tawh a ni a, a niin a sawi a, ka ngaih pawimawh deuh mai pakhat chu khawtlang hmasawnna kan teh dawn chuan hmeichhia ten eng ang chin hmasawnna leh hlawhtlinna nge an neih thin tih atangin teh tur a ni a lo ti hial a ni. Chumi ina a tih lan chian em em mai chu zpm sorkar hian hma a sawn mek a, hmeichhe minister awm chhun kan minister zahawm tak Pi Rinpuiin min telpui hian a ti chiang em em mai a ni. Hei kan hriat angin kan hma lawkah inthlan kan hmachhawn dawn a ni a, kan ward huam chhunga Ramthar North ah street campaign kan nei a ni a, Ramthar North hi ti hian a hming a pu a ni ta mai a, amaherawh chu ih tun hmain Ramthar veng veng khat kan ni thin a, kan inlungrual em em mai a, kawng engkimah inlungrual takin thil kan ti thin a. Chu chuanin hmasawnna nasa tak pawh ih a thlen a ni. Kei hetah Ramthar veng apiang leh Seilian ka nih avang hian hetlai Ramthar North ah pawh hian tun hmain kan la naupan deuh lai pawhin khulai chite lui a kang hma pawh khanin kan lo zuk tal ve nawk nawk a. Ih chutiang khawp chuanin helai hmunah hianin ah kan lo hre chiang ve a. Chuan tun hnua candidate ka ni dawn tih kan inhriat atang khan ka ngaihtuahna hi a vak kual nasa a, kan ward huam chhunga veng hrang hrang te ka mitthla ah an lang kual zut zut a, chutah chuan helai ih Ramthar North tan pawh hianin eng nge hmasawnna awm thei ang tih khan ka ngaihtuahna ka seng nasa em em mai a. Chutah chuan chung zingah chuan ka ngaih pawimawh em em a awm a, IMC ah hianin a tih theih chin subject awm mah se kan sorkar thachakna hmanga tih theih tur tam tak a awm avang hian ka ngaih pawimawh zual zinga mi tlem azawng ka han tarlang anga hei Ramthar North ih huam chhungah hmasawnna nasa tak a awm a, chutih rual chuan hei campaign in in tinah Ah kilkawm kar thlengin kan kal a, chhungkaw dinhmun te leh kan vengin a hmasawnna tur tam tak a neihna lai te ka hmu chiang em em mai a, hmasawnna tam tak awmin hei in changtlung tak tak han ding tawh mah se hmasawn ngaihna lai tam tak a la awm a, chutah chuanin hei thlanmual thar te ah chhung tin tena Kan ngaih em em kan chhung eh fam ta te kan zalhna hmun ah hmun thar kan nei a ni a, chung te pawh chu tih changtlun ngai em em a ni a, tin ah helaiah veng tinah kan neih theuh ah kan kum upa hlu tak tak ten ih awmna hmun Tunah hian hetah Ramthar North bikah pawh ah khitah hmun hma anmahni ta a ni chiah lo te pawh ah hmangin an kal khawm ve nawk nawk thin a ni a. Veng dangah te chuan ah hmun hma tha leh changtlung tak hmangin ah an awm thin a ni a. Chungte chu ka rual rual ka awh puiin kan kum upa lam te pawhin a hmun hma tha ah inkawm khawmna tur tha an neih te pawh hi a tul in ka hria a. Tin hei ah ka sawi tawh kha tun hma chuanin Ramthar North leh Ramthar Veng te chu veng khat kan ni a, Ramthar Veng kan nih lai atang tawhin Kan kum upa lam te titi kan hriat ve phak chinah veng taima tia sawi thin kan ni a, an sawi dan phei chuan bazar bazar ah hian eh Bethlehem leh Ramthar veng lam hi an tam ber thin a, an thlai thar ilo fahran zuar tur hian tih khawp hial a sawi thin a ni a, tin hei ah tuna kan hmun hma hi kan en chuan kawng hi a kal thla zui tawh mai a, hetah hian hei hi bypass road a kan hman deuh ber tawh a ni a. Bawngkawn lam te a lo zam tawh phei chuanin helaiah hian kan kal zut a, ah mikhual pawh kan ngah thin a ni. Chutah chuanin kan ward huam chhunga Ramthar North huam chhungah hianin chhungkaw harsa ve tak tak leh taima tak tak inchuk tuah huan te pawh kan nei thli thliah a, chung an thlai thar hmang te chuanin in tinah te leh hmun dangah te pawh keng kualin an kal kual thin tih pawh ka hria a, chung ho te pawh chuan inah Hmun hmarem zawk leh ual au zawkah an thlai thar te thianghlim taka an pho chhuah theihna tur hmun te pawh hi neih a tulin ka hria a, chutiang te pawh chuanin ka lo ka ngaihtuahna ka sen ve na ah chuan chungte chu kan mamawh ni te pawhin ka hria a, ti chungte chu AMC ina a tih theih huam chhungah ah a enge tel ni chiah lo mahse sorkar thachakna hmang tur hmang thei tur kan nih angin chungte pawh chu ngaihtuahna ah kei chuan ka dah a tin hei ah veng chuan hnuai kan lo nihna laiah kawrpui pawimawh tak tak te hei fur lama chhawn mai tur te kan ni a thenkhat te phei chuan an mahni phak ang tawk a an sum sengin an siam tih te pawh ka hria a chungte chu hmalakna hmasaka neih tulah pawh ka dah a. Ih thenkhat te pawhin a an mutmu pawh an tuah that ngam lutuk tawh loh tawh lo te pawh an awm ka hria a kan kal vel na a kan campaign na te pawh kan en in a hmun hma te pawh a hlauhawm tih ka hria a chung te pawh chu ngaih pawimawh hmasak a neih tha ka ti a tin helaiah pawimawh leh pawimawh leh em em mai chu urban park an tih mi harsa zawk te inah. An eizawn ve na tur leh anmahni ah changtlung zawka eizawnna an lo nei ve theih nan hetah hian common manifesto ah kan nei a, in tinah te pawh kan rawn sem a ni a, khatah khanin chiang takin a inziak a, IMC ah zpm ina sawrkarna kan chang a nih chuan budget te pawh dah hran tur a nih thu kan hmu a. Chutah pawh chuanin theihna hrang hrang, thiamna hrang hrang nei kan ni a, kan kal kual velnaah pawh a then chu puan tah te, a then chu ah an phak ang tawk a, an thiam ang ang a, thiam thil hmanga ei lo zawng ve naw naw te a ni a, chungte tan chuanin eizawnna ngel nghet zawk din sak din sak hi ka ngaih pawimawh a ni a, tin a hmaa tawnhriat tlem azawng kan lo neih ve tawhnaah heng mi harsa zawk te leh ah. Eizawnna ngelnghet la nei ve lo te ina eizawnna an lo neih theih nana hma kan lo lakpui thin tawh angin chungah te chuan kei chuan phak theih tawpin eizawnna ngelnghet an neih theih nan theih tawp ka chhuah dawn a ni tih kha ka sawi duh bawk a. Pawimawh leh em em chu hmun dangah pawha kan sawi uar a ni a, ranvulh chungchangah khan a ni a, hei helai Ramthar North hmunhma te chu kan han kal kual pawhin hmunhma remchang tak tak a la awm a, chungah te chuanin chhung chhungkua tena an ei bel ve theih an ei belh an ei bel an ve an neih ve theihna turah te vawk vulh chungchang bikah a dan en nawn a ni dawn a, chutah chuan an hmunhma zirin vawk vulh theih te pawh a la ni dawn a, chuvang chuan chhung tin ten kan thawm hre phat chin te pawhin hei hi ngaihtuahna ah lo neih tha ka ti a, ih vawk vulh vawk kan vulh leh thei a nih chuanin thenkhat te chuan intundin nan an hmang leh ngei ngei dawn tih hi a chiang em em a ni. Tin, kan thalaite kan sawm duhna chu thalaite hi kan that lai lai hian kan veng hmasawn nan hian theihtawp kan chhuah thei a ni tih hi a chiang em em mai a. Chutah chuan thalaite thawhpui tur hian ka sawm nasa dawn a, kawng pawh kan inkawhhmuh anga thala veng chhung thalaite kan chak chuan kan veng chhunga eizawnna kawngah a ni emaw Kawng engkimah hmasawnna ah nasa takin min pui thei dawn a ni tih a chiang a, chuvang chuan thalaite nen thawhhona tha tak neihpui ka tum bawk a ni. Tunah hian candidate chauh ka la nih avangin futsal host a ni emaw infiamna category hrang hranga tournament rawn siam lam vel erawh kha chu kei chuan ka la thei lo. Amaherawh chu kei chuan a tak ram thlenpui che u ka tum. Chuvang chuan ka thalaipui zawng zawng te tun hunah hian hmasawnna kawngah theihtawp chhuah a, min tawiawm tur leh min support tlat turin inkhawngaihna ka dil nghal a. Tun hemi hun kan hman zawng zawng hi tuna lo kal khawm mek leh TV a min lo thlir tute hmaah ka sawi duh chu. Hmasawnna hnathawh kawngah hian theihtawp min chhuahpui ula, tun kan hma lawka inthlan lo awm turah hian khawngaih inkhawngaih nachanga hnathawk theia ka awm a nih chuanin hmasawnna nasa tak thlentu pawimawh tak nih ka tum tih ka sawi a ni ka lawm e.